Tuk chhuah nuam leh vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Spiritual Lesson Number One kan ngaithla ho dawn a. Thupui hi sap tawngin ka han dah a, Mizo tawnga tawitea ka dah thiam lo vangin a tawi zawngin ka han dah mai a, kan lo hrethiam leh dawn nia. Lalpa nen kan inpawlna atan kan lo hmang leh theuh dawn nia. Samuela pahnihna bung 22 chang 36 thu hi lo ngaithla ila. Nangin i chhandamna phaw chu mi pe bawk a, i inngaihtlawmna in mi siam lian ta. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Thlarau lam nun atana zirlai pawimawh tak tak kan zir chho dawn a. Tukinah hian a thawhkhatna atan tlawmna, inphah hnuaina tih chungchanga hi spiritual lesson atana kan zir dawn a, kan mamawh tlan tak pawh a nih ka ring a ni. Kristian kan nihna a rei tawh lam aiin thlarau lama kan puitlinna hi a pawimawh zawk a. Thlarau lam thilah hi chuan rawngbawlna chanvo lianna zawng aiin tlawmna te hian min thuam mawi zawk fo a ni. Theihai kung puitling ve ul tawh, rah duh tlat lo te zawngṭah kung upa ve fe tawh, a rah pawh hun ve fe tawh amaherawh chu rah duh tlat lo te chuan hmun an awh a, an hnawk mai mai ṭhin a ni. Theihai kung reng reng a rah nasa apiang a kur hniam thin a, lei atanga a rah lawh te pawh a awlsam thin a ni. Thlarau lamah pawh mi tlawm apiang te bulah awm a nuam a, mi inphah hniam thei te bulah hian kan ngam pa thin a, kan hahdam thin a ni. Hei hi a tak khawp mai ti rawh u. Zirlai pawimawh tak a nia kei pawhin a ka zir ve fan fan har ka ti em em a ni. Mahse a pawimawh em a kan zir zel ang. Rah chhuah vak lo zawng ṭah kung te, a zar te hi chu mina zawng ban phak ah an awm lo va, an sang mah mah ṭhin. A rah a tam puk leh a kur hniam ṭhin a, a kur hniam apiang te chu lawh a nuam ṭhin a, a kan eiin kan puarin kan fan ṭhin a ni. Kan tlawm zawh poh leh ringtu nun pawh hi kan kianga mite tan malsawmna leh hahchawlhna Thlamuanpui tham kan lo tling thin. He spiritual lesson pakhatna hi kan nun atana theuh zir leh ta ila a tha awm e. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu. Tukinah spiritual lesson pawimawh tak mai zirlai pakhatna kan han zir chho thei a. Remi tih chuan ti hian tih chhoh keuh keuh te kan tum a ni. Kan zirlai hi tawi hle mah sela a pawimawh sia, khawngaih takin kan zavai atan a tharin malsawm la vawiin kan nun kawng min hruai leh ang che. Min chhandamtu kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni leh nuam leh vek ule.